Tualte vanglai bung hnihna Tualte vanglai meuh chu a nuam em mai tak a, sangkhua zet an ni a, a chhunga chengte chuan an khua tluka khaw nuam reng reng hi van hnuai lei chhinah hian khaw dang reng reng awm ve in an ring hauh lo. Zan khat chu pa ho leh tlangval zanriah ei kham chu Zawlbukah chuan an lo chhuak khawm tup tup a, mei an tuah alh hluah mai a, tumah in ngaithla awm chuang mang lo hian an tawng mur mur a. Pahzar lamah chuan tleirawl thenkhat chu an inbuan a, an au leh dar dar thin a, tlangval te chuan nula rim tumin kal chhuah an tum a, chuan in chu tunge kan rim ang aw an ti nak nak a, sangkhua zet te chu in sangkhat awmna khua tihna a ni. Pahzar hi chu hetah Zawlbuk ah in zir tawh a chuvangin ka sawi lo vang a, chutih lai tak chuan tlangau Laltinchhawna chu a lo lut a. A laiah a ding a, ring takin thiante u, ka duh hi lo ngaithla lawk teh u. Kan khaw thenawmah hian leichil unau kan inkhual pang zinin ni 14 lai ka thang bo va, khaw tum lai ka tlawh a, kan khaw chanchin hi an lo sawi nasa khawp mai a, an sawi dan ber leh kan than dan chu hetiang hi a ni. Tualte khawpui meuh chu an vang lai tak a ni bawk a, mipui hi an tam khawp a, an phu luih luih mai a, Veng tinah hian zawlbuk lian pui pui hi an sa riau ruau a, tlangval hi zawlbukah chuan an an khat mup vek mai a, an khua chu kulhin a hung chhuak vek a, a khat tawkin ral ven buk hi an sa tlar thluah bawk a, an tlangval te chu an chakin an huaisen em em vek mai si a, ral ven buk te pawh chu zawlbuk ang maiin a lun a, an vei huai huai mai a ni. An nula te lah chu an hmel a tha tlangin an taima tlang em em a, nula leh tlangval te chuan tlawmngaihna hi an chawi sangin chawn leh lam te hi an uar thiam khawp a, an feh chhuak chu leilung lan atangin a hmasa ber te chu an chhuak tan a, in um phak tawkin an kal nguah nguah reng a, a hnung ber te chu feh reh sanin khaw hmawrah an la awm a ni. A kal hmasa ber ten chirhdiak ke rek thleng a, an dai kah na kha a hnung ber te chuan vaivut an chhir khaw sat sat tawh thin a ni. Ni khat phei chu an tam chuangin khawmualah hian sangha an vaw chiam mai a, a vawtu an tam em avangin naurual chhungkhat tlai zet chu an man thei mai a ni tiin an lo sawi huai huai zel mai a. Kan khua hi kan lo thang ropui nasa ngei mai a ti a. Vanapa chuan, Chhawna, i thu hriat chu ngaihthlak a va nuam em ve le? Kan naute kan naute tlawmngaihna leh huaisenna hi a inthup bo mai mai theiin ka ring lo reng a ni. Kawng thenkhatah erawh chuan kan upa ten khualthuthang leh arpan chuk a pun an tih thin angin kan awm dan aia kan chanchin an sawi nasat zawkna lai te pawh a awm bawk ang. Mahse kan naute hi kan lo chhuang ve hle tawh thin reng a, an chanchin hi a thang mawi tham ve tawh reng a ni. I thu hriat hi veng thlang zawlbukah te leh veng dang zawlbukah te pawh lo zuk sawi chhuak vek nghe nghe ang che. Naute u chu chu kan than mawi dan a ni a, tlawmngaihna kawngah te nungchang that leh hawihhawm kawngah te leh ah kawngah te tumah I duai lul suh ang u, tlawma kah van zem a thi tih a ni tih a ni asin, kan hming a chhiat mai ai chuan thih kan ngam zawk tur a ni e ti a, tichuan tlangval ho chu nula rim turin an chhuak darh ta sang sang a. Khualuthang leh arpa leh arpan chu ka pun tih awmzia chu umm kan miin kan chanchin an sawi a tha lam emaw a chhe lam pawh ni se miin an sawi zel a an sawi zel chuan thu tlem tlem te an lo belh a tikhanin a lo pung tulh tulh a a lo lo sawi nasa zel a lo darh nasa zel a ni tihna kha a ni mai tlawmah kah van zema a thi tih chu tlawmngaih luat avanga nunna chan sawina a ni a eh. An sawi zauhna chuan Vanzema kha he tlangval tlawm ngai tak a ni a, mat luiah khan umm ah a zuk lut eh eng nge ni a zuk lut a tichuan limawngah khanin eh tuihuai lal kha a lo awm a ti a ni tichuanin nauah eng nge i rawn tih dawn ka fate an lo awm lo hlauh a awm se chuan i lu kha an la an lo la daih ang tih khan a sawi a ni tichuan. Umm Vanzema chu eh tui ah chuan atang chuan an chhuak leh kha a thiante bulah khanin eh tui huai lel a hmuh dan leh a thil sawi zawng zawng te kha an hrilh chhawng leh a marawh chu midang khan an awih sak lo va eh i tuia i luh leh hreh vang a nih kha a tih khan an ti a ni chutah tak chuan Vanzema chu a tlawm ngai ta em em a khatiang a mi in an tih avang khan anih chuanin ah ka kawngah hian eh hrui hlim ula. Ih tichuan hrui hi a lo chet dat hunah min khai chhuak vat dawn nia a ti a chuan a zuk lut a zuk luh leh ta a tichuan hrui an chet dat khan a han khai chhuah khan eh Vanzema kha a lu kha a lo bung reng mai a chuvang chuan tlawmngaih luat avanga thi sawi nan khan tlawmma kha Vanzema thi tih tawngkam kha a lo chhuak ta a ni. Hetih lai hian tlangval pakhat chu Vanapa zaidamna leh tlawmngaihna zir tum ngat hi a awm a, a hming chu Rualtinkhuma a ni. Tlangval pian thiam tak leh chak pawl tak a ni a, a taimain a huaisen bawk a, mahse zakzum deuh tak a ni. A naupan lai atanga a kawm ngeih em em leh a tleirawl tirh atanga an khaw nula zawng zawnga a ngaihzawn ber chu An Lalkhawnbawl fanu Thakimi a ni. Thakimi hi tlangval dang pawhin an ngaizawng viau hlawm a, mahse a pa a zahawm em avangin a ngaizawngtu na zawng chuan an rim tha ngam meuh lo va, amah chu nula lian tawk tak, ngo paw vah mai, chawn mawi zet mai, sam tha hnep hnawp, ha tawi rual hmerh hmawrh, aw tliang tha tak, darlai aw ang mai, nui mawi deuh mai hi a ni a, nula dang zinga a han awm ve te chu serual zinga serang ang buai mai hi a ni a, a heh chu englai pawhin senhri par ang mai hian a sen siah reng a, ani pawh hian an khaw tlangval zawng zawng zingah chuan Rualtinkhuma hi a ngaizawng deuh ber a, mahse nula fing tak leh inthup thiam tak a nih avangin tumahin A ngaihzawng bik reng an hre thei ngai hauh lo va, Sadawt fapa Lalbela chuan Thakim hi awm hle hle thei hlawl lo khawpin a ngaizawng a, zan tin mai hian a rim tlut tlut mai a. Lalbela chu mi sang thlerh thlawrh dawih zep deuh tak, vau pungna deuh mai si zaithiam tak leh lungleng thei fahran hi a ni a, mahse Thakimi hian a ngaizawng ve hauh lo va. Thakimi hi. Then Thakimi hi thenrual kawm thiam tak a ni a, a fingin tawngkam a thiam em bawk a, an ina tlangval lo chuangkai tawh phawt hi chuan kei hi min duh ber a nih hi tiin ngaihṭha fahrain an haw ve a, tumah vui hmui pu a chhuak reng an awm ngai lo, chuvangin Lalbela pawh hian Rilru a ngaihṭhatna nei ranin a rim tlut tlut mai a ni. Zawlbuka tlangau thusawi an ngaihthlak zawh khan Rualtinkhuma chuan ṭhian pakhat siam a hruai a, zak deuh tak chungin Thakimi te inah chuan a han leng an han leng ṭham ṭham a. Lalbela chuan intineitu fahran hian lo leng ve rawh u, inleng kan hnar ngai lo ve a lo ti lang lang a, Thakimi chu dawhthlengah a thu a, pathlang lam hawiin la a kai ham ham a, Lalbela chu dawhthleng hmawr khum ai deuhah a thu a, a huaisen zia te, a chak zia te, zai a thiam zia te, nula dang ten an ngaihzawn hlawm zia te a lo sawi siah siah mai, a lo sawi siah siah a, Thakimi chuan Siama te thian dun a hmuh ve leh a tho thuai a, Lo leng rawh u, in va lo leng duh lo em a lo ti a, thutthleng a lo pe sawk sawk a, Rualtinkhuma chuan zak deuh tak leh lawm ru deuh fe chung hian kan lo leng fo alawm a ti a, Thakimi thutthleng pek chu a la a, tui um hawlna bulah chuan an thu ve ta a, Thakimi chuan meilum hi rawn hnaih chho rawh u, in awm in awm dan ka ka huat zawng in ni teh chai e mai nui hmel pu chung hian a ti a, anni chuan kan lo la chho ang e, mei kha min han pe phawt teh an ti a, Thakimi chuan meiling a han pe a, tichuan vaibel an zu a, Lalbel la ti ti sawi chu an ngaithla ve ta a, khum ai tih hi chu khumpui ni lo umm khum pangai an nula emaw an tlangval te emaw mutna kha kha a ni a, ah khum aiah hi chuan puan an phah a umm an mut dawnah te hian an kai pharh a chhun lamah te hi chuan tin an an zial an tel leh mai thin tikhan a duh duh kha an thu kai ve mai thin a ni umm rual khat tinkhuma te pawhin Thakimi te kha an rim a chutih lai chuan Lalbela chu eh rual tinkhum. Ahh Lalbela chu Thakimi ngaizawng awm hlei hlei thei lo khawp a ih ngaizawng tu kan tih kha maw kan chhiar tawh kha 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 a ni a a huaisen zia te zaitan umm a zaithiam zia te khang te kha titi ah a lo neih a lo sawi siah siah mai a nih chu tichuanin hei mei meiling hi an pe teh an tia vaibel ah mei chu leng chhuan tur hmanlai chuan eh. Eng nge ni mi zawng zawngin ih meitalh kha neih theih a ni lo va, tun angin lighter te khatianga in to deuh lek kha a awm lo. Chuvang chuanin vaibelah khanin vaihlo kha tikhan an beng a, tichuanin. meiling kha a chungah khan a han dah a tichuan kha a mut a ti khanin vaibel kha an zu mai thin a umm nula in eh a khat tawkin a inleng te kha mei kha a sem thin a ni ih an an vaibel a dah tur mei kha a sem thin a tichuanin eh thuka mi meiling kha ti hian an chep ang a eh mei linga a vap kha te an an chhem thla ang a tichuanin an vaibel ah a va chhuan sak a va dah sak thin chutiang ni lova ih meiling kha chhem lova hetia a va lak a eh a va chiah a ih vaibel a va dah ringawt khanin ih mei hmin lo a sem an tih ang chu mei hmin lo tia chhem kher kha a ngai ta a chu chu nula umm hawihhai deuh maw eh hriatna te an enna te a ni a tin ih an inngaihzawn danah khanin hmanlaiah chuanin ih zan kha a inremna hun a ni a ih zan a nih loh chuanin lo an fehna te kha eh feh kawng te kha a ni mai a amah khan a han inti tihna leh khatiang vel kha a awm vak lo va ih zanah pawh ni se tikhan an leng dur dur a haw hawin engmah ih chance kha a awm lo maw an ti ti seuh seuh na leh eng emaw khawchang han sawi reuh reuh khatiang a far inkhawm tur kha hun kha a awm lo tikhan an leng dur dur a tikhan an chin leh thin khatiang kha a ni a nula in mei kha an sem dawn kha an tlangval kha tlangval te kha tian a sem diat diat thin a ni tichuanin hla deuh takah a bialpa kha lo thu ta ang se tikhan ih nula khan a va ngaihzawng deuh kha mei kha ih eng nge ni ih a kai thei lo tur maw ih vaibel a kai thei lo tur ang kha ih a ling zo lo tur ang kha a va pe a tichuanin ih va pek nawn leh kha a ngai a a ngai dawn ta a ni a kai loh avang khan chuvang chuanin eng nge ni chance lak nan khanin a a bula a va kal nawn leh theihna turin eh meiling kha te reuh te te kha umm a va pe thin a ni tlem a ah an ngaihzawn pawh loh chu meiling lian tha leng lawng te pawh kha an pe thin te pawh a ni mahna maw Lalbela ti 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 sawi zawhah chuan Rualtin Khawman Zawlbuka an tlang au thusawi leh Vanapa thusawi kha kim takin an sawi chhawng a Thakimi chuan kan chanchin a va thang ropui lutuk em ve aw a ti a Rualtin Khuma chuan a zahthlak zawk a zahthlak zawk ngawt mai a ti a Lalbela erawh chuan kan ni ang chiah a ni reh a nih reng chu kei ang tak hian kan khawtlang tlangval hi chakin huai vek phei ila chuan van khi kan hem tha thei hial ang chu tiin uang thuang takin a tawng phur phur a chumi hnuah chuan inlawm an rawt a hlim taka an inkawm hnu chuan Zan a lo rei ta hle a, Rualtinkhuma chuan zan pawh a rei tawh hle awm e, naktukah Vanapa hovin thla leh ram chhuah kan rawt a, zan 12 lai kan thang bo dawn a, nizan ka mumangah mitthi ka lo zawn a, kan va hlawhtling mial dawn a nih pawh ka ring deuh a, kan thang chhung zawng chuan Kan thang chhung zawng chu mang tha lo mang thin ang che, kan va hlawhtlin chuan mi lo hmuak ang che aw a ti a, Thakimi chuan hmuak teh lul e a, Saichal ngho tha deuh mai rawn kap ang che u, in thang chhung zawng chu nangni pawh mang tha ul e, zan la rei loh teh lul nen hawn in duh hma em mai a ti a tichuan an kal chhuak ta a. Lalbela erawh chu a la haw ve duh lova, a thiante chu amah tluk zet a, tlatluma a hriat avangin a awm a nuam ta mang lova, Thakimi chuan, Ram chhuaka kal i tum ve em? a ti a, ani chuan, Kal chu ka chak teh na a, ka kal ve lo mai ang, fapa mal ka ni a, ka huai si a, ram sakawlh beih hi thih phah thih thih palh a awl em mai em em mai si a, ka va thih palh hlauh chuan a pawi dawn em mai a. Ka va kan an va hlawhtling ngawt pawh ka ring lo ve a ti a Thakimi chuan a nih ngawt teh tak e mipa hi chu in huaisen lutuk a sakawlh leh ral kawtah in thih mawlh hi ka hlauhpui hluah hluah mai thin cheu asin a ti a Thakimi pa zu chhim chu a lo hawng a Lalbela pawh chu a haw ve ta a. A tuk zing tuk thuan eina hmunah chuan Thakimi pa Hrangkunga chuan a fate hnenah heti hian thu a sawi a tu Tunah hei a hming chuan nula pahnihin awm a, tlangval hian ngaihming chhiat tumin an la rawn bei ang cheu a, mipa hi zawng nula lakah hian dawt heh tak kan ni a, an thutiam cheu an thutiamna che u hi dawt a ni tih hre phawt ula, in nula thianghlimna hi ti hming chhe lul suh u, tlangval te hi chu uang hma tak an ni a, in puan hmawr in deh tir vaih chuan an uan khum mai ang che u. Tumah be che suh u, suh ula, tha takin hlim takin kawm ula, tihchhiat che u duhawma an lan chuan nel suh u, tlangvalin tlangval in ngaih chuan an nei duh leh si lo ang che u a, in tum tawk a hniam kawk mai ang. Lo nei zui duh dawn che u pawh ni se, inngaih hming chhiat zeta inneih ai chuan thianghlim taka tawnsa bawpa inneih ngat hi a mawiin a ropui zawk nasa em em mai a, chu ngei chu tum nghet tlat rawh u. Kan thu ka thu awih lova tlangval inngaih vaih chuan nuam in sa lo vang. Tin, tlawmngaihna leh taimakna leh zaidam hi ro aiin a hlu a, pangpar aiin a mawi a ni. Inlawm te chu phone leh tuthlawh te phurh sak ula, an puan leh kawr bal te suk fai sak thin ula, ei tur bar tur pawh ah pawh tlawmngaihna chang hriat a tul a ni, a ti a. A fanu tleirawl chuan, Ka pa, puan hmawr daih mai mai te chu pawi em ni? a ti a. A pa chuan, Bawihi i am ang tak e aw, chhur tum bung ngawt i ni mai a, puan hmawr dek tih chu upa tawng a ni a, hnute dek tihna a ni ngai e, a ti a. Ahh ka tlaiah kha inhriat tur awm ang chu ahh tlema thu har deuh tur tawn sa bawk te kha chu eh vawikhat inhmuhna innei nghal inngaizawng lem lova eh innei maw ah entir nan eh khawi emaw in lo kal a ah party na te tunlai tawng takin party na te emaw in lo va kal ta a tah chuanin in haw tlai deuh si a ih enge zan a rei tawh se inah in haw ngam si lo tlangval umm in vawikhat hmuhna khan inzui haw ringawt a tikhan i innei a kha kha tawnsa bawk a innei chu a ni maw eh nula tan chuanin eh kan thianghlimna hi eh kan rohlu ber a ni chuvangin eh Thakimi pa pawh hian tlangval te inngaihtir chuan maw tlangval laka intlawm chuan eh tlangval khan an hmusit cheu ang a chuvang chuanin in tuna eh in nula thianghlim laia eh inphu te pawh kha inphu tawh dawn lo mi eh mi in hetah an hmu tawh dawn chu chuvang chuanin inthianghlimna kha vawng tlat ula kan inzahawmna ber chu inthianghlimna vawn kha a ni tih a nih chu maw chuvang chuanin nangni pawh hmeichhia pawh mipa ten Ngaizawngin a tia khan a rawn la ti ang che u. Min hmangaih lo aniang, min hmangaih ni la chuanin chutiang khatiang an la ti dawn che u ni. Mi hunah chuan e, min hmangaih tak tak anih chuan ka nula thianghlim nei nang pawhin eh nang pawhin min zah sak ang a, eh kei chu nula awm nem mai hmeichhe awm nem mai ka ni a, umm nangin min tuam hlawm lovin nangin min zah. Eh enge min him sak lovin tuin nge min hum him sak ang chuvang chuanin eh ka nula thianghlimna min tih bawrh ban sak dawn i tum tlat anih chuan min hmangaih lo ani hi tih a kalsan ngam kha in tan sahimna a ni maw chuvangin umm nula tan chuan kan thianghlimna kha kan hlutna a ni chuvang chuan thianghlimna kha kan pasal a nih ngawt loh chuan thianghlimna kha hlauh tur a ni lo maw vawn him tlat tur kan pasal te hnenah chauh ka thianghlimna kan hlan tur a ni aw hriat reng tur a ni kha zawng kha bung hnihna chu a nia a thui deuh hlek a chuvangin bung khat te te in kan chhiar hrih phawt ang ih khang eh kan chhiar zinga eh kan chhiar atang khanin hrilhfiah loh leh har deuh tih in neih chuanin engtik lai pawhin min zawt thei aw.